Pu Dinga thusawi zawh tak khan min hneh riau mai a. Hei ai nasa zawk a, kan member pui kan zinga rawn tel ve thei rih lo te tanpui nan hian leh kan zinga lo hnuh hnaih nan hian hei ai nasa zawk a tan chu kan lak ngai a ni. Bawia, eng nge i lo sawi mawlh mawlh a, thil i va ngaihtuah nasat hmel ve a. Ah, ka nu eng lo sawi lo e. Thil ka lo ngaihtuah ve alawm mawle. Eng nge i ngaihtuah a? Hei keini KTP active member role te hi keimahni hian kan tlei tawl tuk a, kan vela kan member pui ruihhlo ina tihbuai mek te hnuhhnaih kawngah hian ṭan kan lak ngaihzih thu vel te a lo sawi a, chu chu ka rilru a lo awm deuh mawle. Nia, a ni ngut asin, in ṭha laipui in zinga lo tel ve loh te hnuhhnaih kawnga ṭan in lak hi chu a ngai khawp mai. E, Bawia, naktu kha zing hma tlang in ei dawn i lawm ni, kan mu hma mai dawn mi? E, ni mu hma ila. Oi oi oi, a va han rap thlak ngai ve aw, kan in han hnawk dan thin em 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 hi chu Zomuan sang ila hi zan mut tum si lo, zingah thawh tum bawk si lo. Umm, engpawh chu ni se mami. Calm down, relax. Muani, Lalmuan, Zomuan sa! Umm, rawn tho rawh, i muthilh tawh chuan loh kha. Min pe reng lo la, ka muhil leh mai dawn alawm. I khum te kha nuam bik viau a ni. Tui rawn leih che la zu i kai duah duai nia ka rin nia. Tui sawi takah chuan tui bottle kha min lo vawm luh nghal. Khum atanga tawng zuah zuah loh khan lo tho la lo in rawh. Tho pei lang chuan ka zun te pawh chhuak reng alawm. Kum kha nuam bik viau a mi a. Nuam teh reng e, bed of roses a nih hi. Aw Zomuan sang ka rawn keh tho hma che rawn tho vat rawh. Hah thlak lutuk mai. Ui chho hmel te lah chu bir bir che chuan a. Ba dari lah hian thawh him atang hian ang reng mai min ti muhil thei hlei em. I mutthilh tawh chuan loh kha hahthlak lutuk. Zanah hian mut i tum bawk si lo, zingah lah thawhna chang hre bawk si lo. Tunlai thalai ho in hahthlak hlawm lutuk mai. Madari lah hian tunlai lo thei em ei. Tunlaiah te chuan rei tawk tawk phone kan khawih a, duh chen chen kan mu leh a, chutiang chuan lo kan awm. Tunlai nun ti leh ringawt zel mai hahthlak lutuk. YMA leh khawtlangah te KGP ah te hian in hmang ula tunlai nun dik tak te chu in zir chhuak zawk ang chu. Hahthlak lutuk. YMA leh khawtlangah YMA leh KGP a inhmang rawh ti reng mai a, an hruaitute lah hi inhmuh ni khuai mi an melh ang hrek hrek a, a hrim hrim ah an program te hi boring lutuk ka ei thlawt lo. I inhman loh vang mai mai in i hre lo nih kha, a thu hrimin hruaitute hi in sawisel leh ang rawk zel a, hahthlak hahthlak hlawm thei lutuk mai. An dinhmun hruaitute dinhmunah hian e, awm ve chin u lo, a harsat zia hi in hre mai ang, hruaitute i sawisel ve leh ringawt zel suh u, hahthlak lutuk. Min awm, min hau reng mai. Hauh ngaiin awm hek che. Nu, ka thiannu birthday nia pawisa min lo pe. Min awm pawisa dil dawn piang lah hi min tlawn ang hiam hiam a. Inzah ngei duh a. Sanghnih thum khan mai lo. Ui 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 ching nga bak a ni. Yes. Va hmang huau huau sum che. Ka neih chhun nih kha i hre em? Nu, ka hmangaih che. Ui hahthlak zo muan sang i lah i zah hre lo lo. Awi, i bike hnung i bike hnung zang ber kha lo keng rawh. Zomuan sa bike hnung a chuang te chu sawi leh nghal lo kan vengah mawng er tawkin bike a chuang mawng er thei vek tiin a sawi che i zakem. Pui vek nge vawiin tia. Hna ngai bawk kha ni mai nang zawk. Ah engti hran lo e. Thu hrilh tuk a hrim lo maw chuan in. Eh pu bu ata ni lo mi. Ah dar pawh ri dawn e hei kal duh vat ang. Zanin chu nuam hle mai a, an thil siam tui heavy si. Nia, hmun hma vel kha nuam ropui si ti fo ta reng a. Chu khawdawm nai nuam pawh ta lo boring tan tlat. Pu Madhavi lah hian KGP leh khawtlangah inhmang tawh ti reng leh nghal. Pu ta nge nge sawi tha leh ta kher mai a. Tlai mi tei tute nge maw le? Ka hre ngai lo re re thin bak a lang ka hmanhmawh. Chuti ngawt tur ni hleinem hei kan unaute chhan chhuak tur hi an awm. Na hetiang te chu A thengtiang chhan sawi dawm zia nei lo, an sim duh tak tak chuang lo, hmun bawk rawh. A chuti ngawt tur ni hleinem. A an bulah pawh ka awm peih lo hetiang a hmel chhe si. Kal dawn ni chu. A va buai thlak thin e aw. E thin chu nge khai tia va dawm hmel bawrh bawrh ve.